Eni le hi kumsang khazakwa somria panga a San Jose, California alopianga Vietnamese le American thlapol ni in anule apate ai ma in anute le apute te kyanga chuan hun a mangnema lekha thiam thein apor wal phoite zinga po ati thaber ani zia china high school kallai chuan zirlai pahni zinga next Einstein pakhazo katana thlantlin ani hiala scholarship dollar singkha sang rukdongin University of Rochester College azir zoma bachelor azir la hian cell development biology zirin heta hian abelpa Jonathan Widoskinen intongin anin du ton hlemaya hun engemuchen anin zui hnuwa chuan in hualin September ni sompathum kumsang ni pakwa in nei andel tuta a college zo hian Yale University New Haven Connecticut doctorate degree lo chuak turin azir zom le ta a heti lain apasal hwal Jonathan chu Columbia mathematics subject zir zom turin akal ve bokani eni hi ate ve le maya fitli le in chasom pakhat sangani ya mase a chante chuan te hle ma se thinlung zau tak nei mi dang te sha thiamna thuk tak nei ni in soya a fingin a takron lawa fiam thuadu in a tok te in a intiza thiam hle boka midang tho soi reng reng angai poimo sakin angai thak sak pe reng thin ni in an soi bokani me chin wong takani ya he wangte po hi anima na an maloka Jonathan ne na ani neina tura po hian engkim adu ulokin amau thuam ani neina mun an cheidan le hun serte chu soisel bo ni se ti chu adu tho samania amangai berne na anin kusui ni tur thlir chuan ahlim hle ani university ya hian eni chu pharmacology lama ain sorbinga an university le pa chuan damdoin engtiang che in nge zazu taksa na athoti chu azir changa university hian lep engemaza aneya eni na thona lep hi 10 Amy State Street Aumania September ni riat kumsang ni pakwa zinga chuan eni chu thau chuakin apartment a chwa sana bus mangin Sterling Hall Yale University campus huam chung lama chuan akala security camera chang chuan eni chu lab building lama akal lai a hmu theya mase maktak main camera somsaria te chuan eni building a chwa san la hi hmu tura ve to lawani September ni riat ba ka hian atu ka po chuan building atanga a chhuak lai hi hmu tura lawa he building atang hian borwa ka atham ral ta dai emo ti turin a chen shat tur awmlo mak mayani hetia eni about the ansha chanpo lab building a alu ni September ni riat zandar ko vera chuan a roommate achanu ni bok chuan police te hena eni bauthu a reporta hetia achanu in a report chanpo eni hian achanu le apasal hwal Jonathan te chu texin a chanchin a shil deureng china ina a hodone mo khoi ilo akalte poin a shil ja china ni ariak bodon ani poin achanu chu texin azerlaya wanga ria chwa angai thule angai to umlo thote a shil china mase hemini hi chuan eni chuan achanu chu engma shilawa a hotlai tur thuemo lepa zan khwa a aum tur thopo a chailawa achanu phone call alak box elawangin achanu hian police a report ta ni maktak main abaw ma thakhat liam ta khan eni chuan New Haven a poi khoina le mi puite himna ti thu pui mangin chanchin buwa article azaka abikin khovel huwa poa university chale lar Yale University campus sau tak chunga meichhia te himna chu aziak na sa hlea Yale University a hian security camera sha sen la khopatam awma wangin atira chuan police te chuan chuti main zirlai pakhat chu achin shat lawa abawngот anring lo hleya campus an thlenpo chuan thil poilu tuka an langai lawani pasal nei mai to turania a pasal nei tur chu ngai ngam le lavin azirlai cancer damdoi mu chwa tumte chuan
aril ru ti she omin atlan bo ta ni ate an han nga ya mase ani chiante le achung te chuan atlan bo chu an ring lo kher maya a chan chu honrei taka chang towa alo in bo sai to wangin thok le khata ani I atlan bo chu an ring theilawani police te chuan university campus a security guard te lab technician te chu thon han zot fi aloma mase mi pakhat chawin September ni ria ta chuan ani a mu thun soya midang chuan an mu lo thu an soi vekani a mu tu ni in soi hi Raymond Clark ni in lab technician ania a soi danin September ni ria ta chuan ani chu chundar som pani le mini somli panga borvela chuan a to thu le a chu chhun lei alet le lam chuan ani in building a chwa san lai a mu tho soya ani bo thu hian university zerlai te chu ati tim hlomin an campus chunga chuan thilpa ngai lo tak a thlenga ni rin na te an neya police te point CCTV camera a building a chwa san lai an mu si lo wangin mak an ti ve le ani university lar taka zirlai pakha chu achin shat lovin abawaniya he thu hian chanchin bumi te po an beng a ver hleya chanchin thara le chanchin buwa te chuan an tar chei chuai mai ni any omna chen police ta shil she thei hne na chuan dollar sing khat lai pek anin tiama police ta chuan le building a chuan engemo an mu in be sahin abul borvel te nen chuan an rin zon taringot maya an be sai lo tak any in thil chin chha na ta na anot bute a ken chin ba ka a cell phone chu an muta a an thil mu chwa wang chuan nu chui tu de chuan tlan bo chatlia ani chu an ring ta hau lo mai tunge ale khabu poi mole a cell phone kalsana tlan bo doang ti chu an ngai dan ani ti chuan mauni mai tur tlan bo ngai dan chu da bowin any chunga chuan thil chalo tak a thlenga ni rin na chu an nei lian ta hleya ti chuan any nai tu le any in anel ve de chu thu zo fia zayan rel ta a any nuna mi poi mo tak a pasal ni mai to tur Jonathan chu zona zo ma sak berani ya zona chang turin a to pa chuan John chu Connecticut a local thei shama any bautir khan Connecticut a hian aron kal ring lo ti na ni makdeu mai chu anupui ni mai to tura bawani ya mathematics zirlai chu reilote kalsanin any chanchin ngai venturin achia dwar khan Connecticut lampan thlona chuang to zo kom tak engtin nge Connecticut a hian a hnuwa che a local police ten zonan zo dona wang hian Connecticut a arongkal thei thau se ya police te point ring thlel ngalin inupui tur a chen shat lovina bo me kania engtin nge a zonna poitel me alo thei engtin nge rala changin chanchin ingai chan ngut thei ti nan zota Jonathan chuan lam chatak nein any bahun omvela athil ti anzo po chuan omna chu chatakin a changa dot soilo test na polygraph test anei tir po chuan a pass meu se wangin ren thlel li sa chang chuan thai bo ani ta ni police te chuan security camera chu an han en chaleya September ni riat kumsang ni pakwa chu madar somle minute ria ta cha chuan lab building 10 Amy State Street a akaltin moa ti chuan aki card record changin dar somle minute som pakhata aki card mang chuan building room pakhata aluti shiaraniya zirlai te hian ki kar shan vek an neya pon lammi hei university ne na inzom na nei lote an du duwa rooma an lu thailo na nan tiani September ni som aronin her chhuaka apasal nei ni turla chu a hnai tel sia police ta chuan any hian arukin ngai zonga neyanga chu chuan apasal nei rem tilavin a that ani te chu an ring rum towa a phone te a email te a message te chu an han cheka mase ngai zong dangemo bipadang biak na engma mu turom chuang lo any chunga chuan thil chalo tak thilpoi tak a thleng ngei nia alana wangin Connecticut Police Department te chuan 10 Amy State Street lab building chu crime scene an puang ta ngala he building chunga ngei hian tu emu chuan any chunga thil chalo tak atiani anrina wangin
building chu lu chua an tuma police ta chuan security camera chu an han en chhale te ya September ni riat kumsang ni pakwa chhunda som pahnih le chanvia chia chuan zirlai an niam ti hriat lem lo thahnem ve takte chuan building an chhuah san lai hmuh tur a awma mase chu chhun ei tura chhuak ni lovin fire alarm wangani an beng chu an kutzung changa tiping chung chuan building an chhuah sana police te chuan chung mi te chu uluk takin pakhat te in an lo ena mase chung housing a chuan eni chu atil ve ta hau lo hetia investigation an kalpui lai kara hian sankhat chu an lead detective chu an ina a hoa afanu chuan lo lomin gymnastic trick thar kathiam tin inti thei takin apa ma chuan alawin show vela chuta detective chuan ka fanole ani hi an ri zong le an san zong po ainang dewang tin angai to chhuak thuta ti chuan afanu chu chhuata muturin natia afanu po chu phundeu nya chung chuan amu ve mai buka detective chuan afanu chu pom kangin adara chuan abat liama aril ru chuan eni kha ate hle kha neya ama thatu chuan adara ol sam takabat liamin bolhlobo ma apai dai thei thi chu angai to chhuaka he angai dan thar hi athopui te shilin anni po chuan thil ni theiani tin buildinga bolhlobo mom zong chu zonzai an relta a mase eni ruangemo ama zonzuina tureng ma an mu chuang lavani detective pakhat chuan eni ki card record atang chuan room pahni G13 le G22 room kongkhar chu atlo jing hle ti a she theya ti chuan room pahni te chu enfia zai an rel ta ni G13 chu enma sak ni in he room hi eni na thona lepania chu room banga te chuan thesen perna nu ma mu ania G22 storage room a chuan eni chifang mu ani boka he chifang hi a uk ni in September ni riata eni e lab building a alut lai CCTV camera changa an mu khan he chifang uk manga thi siam chu eni hian a orti an hu bokani G13 na thesen perna nu ma an hu nuwa chuan police te chuan G13 chu uluk takin enfia na an thoka ceiling tile an han phok chu tile kara chuan moza thesen kai nuang le surgical glove pol an hu chwaka ti chuan hu chhoina ta na changkai mmai luminol chu G13 lab le G22 a te chuan an han mangta a room pahnia te chuan machine thisen aluang ngei ti an che theita ni hei ba ka hian G22 bula lockers le interna jang chuan tor har khopa thilrim chhia police ta chuan an sia a hun engemu chen twal tha na case lo khoi to police ta chuan thilrim chepa ngai ani lo ti chu inchi shat le chuan ngai lovin an che thiam ngala ti chuan cadaver wifing chu shwai lutin rim lo chhuana chu an chui tir ta a lab building chu police ta ti lo lu chhuak thai lo tura lockdown ngal ani bokani university changtlung le lar taka zirlai about ti media lamina sia chuan an ngai venin an rin tanen song chuan chanchin thar le chanchin buwa te chuan en ti chhuaka hei hi Yale University thunei tu te chuan poyan tin an lom lo hle maya an zirlai zirtir tu tele na thok te hna chuan reporter te zo na engma chang lo turin email an thon chhuak ngala media chen khate chuan thudik tok lo thedar an she lo ti an shiat wangani September ni som pathum kumsang ni pakwa nunbul thar achan ni tur apasal nei ni tur tlaidar nga chuan eni lei ruang choi mekrim cheto chu mu chwa ani ta a arwang hi G22 room pia deu locker bula banga thir manga bom tereute sema chuan lengle lenglawa no alo ni ya lengle leng manglawa no ani wang hian ataksa te chu a chair deu dupa enringo chuan tunge ani ti po sha thailo khopin no tomani medical examiner chuan autopsy ani na chang chuan akhabele a omru atlaka hei hi athi ma a tol thattu in a hliamna ni ina soya hei ba ka hian mi pat mai chet na hoi zonga khoi ani boka arwang bula hian aki kart muaneya hei ba ka hian
ceiling taila kut kor pol khing le lam chu mu ani bokani medical examiner chuan eni taksa le athom hnuwa chuan mi padi enne a thua soya he DNA hi police te DNA database a lovani September ni riata NA research ne ina G13 lepa lut swak da chu ki card record atang chuan an han ena chu mini chuan mi panhi che alepa chuan an kalti an she theya pakhat chu building sakna khoitu contractor ania reilo te ya afili mani ti chian ania pakhat jok chu kumsom ni pali upa lab technician Raymond Clark ani hepa hi NE September ni riata mutule building achwa san lai mutuniya in soitu khani hepa tho soi hi police te hian atira chang to khan makantiya achan chu NE in building achwa san lai hi CCTV camera mu tur pakhat ma aum lo wangania hepa hi pathin ram ve tak ani thu zirlai dang te chuan an soya NE po hi lepa achetna ati file wangin thinrim takin email alo thon to nge ani September ni riata ki card record changa landanin Raymond hi choma dar somle mini somli panga changa tlaidar thum le mini somli panga inkara hian voi engemoza G13 le G22 room hi a carton ni a shataniya voi somnga panga velai room pani te hi a carton ani Ray hian chundar som pani le chanveya fire alarm ari khan building hi achwa san ve ti CCTV footage changin a mu thaya chonu dar khat le mini soma building a chwana let le a chokmalama athum no hak le chonu lama basement G13 le G22 omna lama athum no hak chu ain ang to lo ti shatani boka heba ka hian Raymond chu building pona kong anaste pa chuan alu dom kon nge ya achulai mutur aum bokani thu zofia dora police tan lakhian a maile abana te chuan hamna nu mani om takan muwa hamna hi atharlam le bokani police ten hamna tha chu engtia nei nge ani anzo chuan zote hamna ani thu soya polygraph test nei tirani chuan a result chu achang theitat lawa shena tham ani lawangin police station achwa san ma chuan adina sample nu chhia dora ti ania adina sample police te apek nuwa chuan kaltir anile tani DNA test result alo chwa chuan any taksa a DNA an mole Raymond a DNA sample chu alowin milche a lepa muza thesen kai an mole police ten a chena in andapa moza an mu chwa chu DNA alowin milche abokani heiba ka hian September ni riata lab building a Einstein in na pension chu any rangbula mu chwani ya he pena hian any DNA le rea DNA mu ania phadwa lovin Raymond Clark chu any thatu ngei ti achang ta ni police te chuan any chu fire alarm arik ma khan tha ani anjinga choma a rea kor chung hak chu fire alarm arika building achwa san laya akor chung nen ain mil to lawa chonu dar khat le minute soma alet le hian any rang chu G13 na changin G22 lama sonin banga thirbom kotere teya chuan any rang chu a no lu ta any hian aboral mani lok hian Yale University zirlai le athok te hena chuan email thon chhuakin pasal anai tur thole honeymoon manga nirei lo de chung chu chol alak tur thu asoya he email hi rei po in dongin a hong boka police ta chuan rei hian rukin any hi alo ngai song renganga pasal anei don tia sha chuan thik na akhatin any chunga chuan rong takin achatamai ni in an ngai ani any vuina hi online kaltlanga live ni in anu chuan ril runa tak chungin thuwa soya any in anin nei nia Jonathan a sungbun abun tir tur chu Jonathan hian abun bokani Raymond Clark chu any le athawangin korta achung thu relania thiam launa anei lo thuin achang na sa hleya mase a hnuwa chuan apoi khoi chuin puangin thiam lo chantir anita a kumsomli pari chung lungin tang tura achung thu relania heba ka hian any khwai khem atoma wangin church siamsak ani bokani
kumsang ni somnga pathuma hian chwa zalen tura tiania heti huna hian kumsum sari mi vel ani to dona Raymond pa chuan an fa pathil ti chu aza thak ati thule puya ti thu asoya chuti rwal chuan athil ti swal apom chu an chuan thua soya Ray hian athil swal ti hi puya ti in voi engemaw za chu lung chhetakin eni nunna alaka wangin achapni ina soya mase korta achung thu relani nuwa achung tele eni chungte baka anupui hwal hena ngai damadil chuan aloyarin soitora ati awang chowa soi angmain a mela inthiam lo na mel mu tur om lo thu kor chunga omten an soyani Raymond hian athil swal ti te hi puangma se eni I atha chan ero asoi lang lawa eni nen hian project engemaw za khoidonin an lo thok don towa eni hi arukin alo ngai zong reng nge alo horu reng zok ti chu mi puite in rin siak ber ani tani eni nu Vivian chu re chung thu Andrella hian korta ainlan velawa a chan chu afanu thatu mel mu reng pu kha are runat na ti thar tu mai ani wangni na soya thu nei tu tereu rel dana chuan alung oi thu asoi bokani Yale University spokesman chuan eni zirna a tui halmi thiamna dule mi inzir mi tumru tak ani na hi Yale zirlai te tan chawna thar pe tu le ti phur tu tuna le nakin zela tan ani reng tuang tin asoyani